tun tuma hian natna mak dang dai tak tak aveida chu superpower ang mei nei tir theite kenen hodona heng natna tam tak te hi scientist te poina mak anti berber te anni masela heng andang lamna te hi nei ve chak kan ti ang tur hi ani tu nai loven hodon te ang chomna super memory hitiang ang hi hyperthymesia ti ani a hetiang ho hian anuna thil thleng engkim chiang takin an the thei thina he kho vela hian mi samruk vel chau an omnia hriat ani ho hian anuna thil thleng engpo akipakoin an chut let thei veka kumtam takkal ta a an lekhapu chhir te po an du lai dik thapin an sei chhong theya chutiang che in an tinchim bu chhir te an thil ton te an hriat te an hriat ringna a tha em ani thil thatak tur ni in langma sela anuna thil thleng engkim an hlim lai te an lungai ber lai te le anuna an hriat ring du to lo thleng khan engtik lai poin an tha thina heng te hian an nun ati hlim lo pha hle thina ni hetiang ang na vei pakhat Rebecca Sherlock an komna chuan blanket pink ka ni sari chawa upa ni laya an tuam dan thlengin a soi thei ani Harry Potter bu te hi a soi chuak thei veka masela ni chuan he hyperthermesia na hi thil nuam tak ani lo thu asoya alu chu anat te ureng ba ka zan mut har sat le a aril ru hi a chaw a ha ma thei em bok ani pakwana na hria thei lo na scientific ming chu inborn analgesia ti ani a heng ho hian natna engma an the thei lova na an shelo top ani hetiang natna hi awang le na chuin Sweden rambika khuan mi somli lai vei an omnia soi ani he natna hian thuak rilru le taksa engma lan chu adan anei lova na an the thei lo topa midang te khoi hi an thil hria thei chun chu ani na han hria thei mi lo chu thil nuam tak tur ni po in alanga masela he thil hi thil hlau tak mai ani a chan chu kan taksa hian thrisial lo na emo buaina anei hian chu natna mangin elan chu atir da thina heng analgesia nei ho hi chuan an taksa lo thrisial lo masela hriat dan kha awang hle a he natna hi abikin no panga a hlau zuala anin fiam lai te in lo in tipal ta sela an ru te lo tliakin emo an taksa na takin lo hliam ma sela kha an taksa a alang chuak don talova ngasa takin siat na atlen thei pha thin ani pariat na Savant syndrome khiam uchuak bik nei Savant syndrome na hi na wang tak mai ani a hetiang nei te hi chu music lama te lemzia thil chu thil siam le thil danga an thiam hle a hetiang na nei pakhat Stephen Wilshire British architecture po hi ani hian London khopui khu voi khat thlona atanga a thlo kualin a hnuwa a map dik thlapin a chik chuak thei ngal ani mitam tak chuan Savant finna anti a dikpo adikhale ani pasari na vot che theilo na che theilo anom ang bokin vot shemi alo hi anom boka hetiang mi pakhat chu Wim Hof Netherlands ami hi ani hian vot tour a thei hle a ani hian pipe chung vura khata darkar ni chung a awma world record asiam nge vur tu ya te po du tokin a hleu kwal vel mai thin ani vur tlang pakhat Mount Black antia po ke korbul nen chau alon chuak ani doctor te le scientist te ho chuan ani hi mi bik ni in an soya masela ani Wim Hof ve thung hi chuan rai tak chung alo practice to wang ani ati ve thung engpo chu ni sela classic lai point du tokin ice cream ai theidon ani mel parukna hlau nei mi alo hetiang angnat na hi Arbeck-Way disease ti ani a hetiang natna veja chuan hlau anei mi alo ani kovel puma hian mi zathum vel an omnia soi ani a mun lia thena mun khat chu South Africa rama ani hetiang hlau hremi alo pakhat an soi chu SMT American mechia pakhat ani a en chin tu ye chuan thil chi sang manga ti hlau antuma mai mom le rule hlau tak te an ken tira thlashang film te entirin in sang tian soya te an kal khuma masela engma hian ati hlau lo ani he mei ba ka hian SM hian aduna thilton lo tak asoya zana pa ka chemtia be ani thu te inpong nekna a thilek leka adam chu adan te asoya
chunga po engma chuan ati hlau lo ani ain chin tu te chuan chutia ang hlau po nei mi lo chu hitiang anga rei aladam thei hi mak an ti hle zok ani pangana the vampire disorder hen na hian scientific ming mak tak mai ania hypohidrotic ectothermal dysplasia ti ani hetiang natna veite hian hazum tak mai an naya chung chuan vampire kan ti te po an ang pha hle ani hetiang natna veina sa zual te phe hi chuan sam an nei mang lova an cher em a an dang em boka dark circle kan tiang hi an nga hle boka baka an ha hi azum thei hle bok ani vampire an na hi an boina ber ani lova an boina zok tak chu an taksa temperature an uluk angai em na hi ani a nisa la ka tangin ain thiar fi hlim reng anga ya kholum hi an di hlei theilo boka hei hi a chan ber chu an taksa hian thlan anei lova thlan siam tu sweet glands kan ti hi an nei lo ani kan thlan hi kan taksa vong dai tu ber ani a rin ai de in atangkai ani lem chang thiam pakhat Michael Bergman an ti po hi hetiang dat na vei hi ani a horror movie te po achang thina he a disorder hi among tangkai viau ani palina octopus people polymelia hi natna dangdai tak ani a hetiang natna veite hi chuan kut emo ke emo kutrang emo an nga thei hle a achang chuan heng ho hi an tangkai ve thei viau rualin achang chuan an man thei lem lova pakistanano pang pakhat phei chu ki paruk lai nein apiang ani hen atna lo om chan ber chu phir tur taksa phir anga piang ta silova an taksa in zom atanga lo om ani a ke mei ba ka kut pahni ai tam nei te kut zung tang mei ba ka mi pa ser thlengin pakhat ai tam an nei thei thin ani then khat chuan hetiang taksa bung chuang te hi an pai lain a then ero chuan an putlanga Francisco Lentini ke pathum nei te Martin Corbeni ke pali nei te po hi hetiang natna veilar pol hi an ni ome pathumna Stoneman syndrome he natna hi natna inkai chhon thei ani a chu mai ba ka dam chungin ana satel tel ani hetiang natna nei te hian an taksa a soft tissue chu ruin a in thlaka AVCR1 gene mutation wanga lo om ani ti shol chu ru rela alo in siam ta thina engtinemo heng ru te hi lak chu emo zai chu ani chuan an zai chu na khan ama ai tam malo in siam le thin ani vanai thlak tak mai mi makta duai ni vela pakhat zelin an veinia hriat ani a achan chu ti dam dan hi an la shilova a vei ta tan hian heng ru te hian natna le har satna a thlen thei thina anat mei ba ka kalvelte le tiatson ati harsa em bok ani pahnina foreign essence syndrome mani tong nilo namdang tonga tong mei chu thu san lo ni ta sela an tong kau che anga tong chu hi thil harsa tak mai ani a nima sela mi then khat chu 0.0 ngai lovin namdang tong kau che a tong mei thei anom thin hetiang natna nei ta tan hian an nuam em chan lova a chan chu an du hun ain thlak thina an thunun hlei theilo ani entianan friends strong kau chi a tong kha friends rama alakal ngai mi lova friends strong po athiam mi alo ani du huna ain thlak thina a boi thlak chang atam thei hle a he thil lo chan ber hi luwa in hliam wang emo ani thina an tong lain an lei da naka alo in son thin ani hetiang natna enkol dan thatak chu speech therapy emo lak ani ome pakhatna HIV shik kai theilo hei hi tak tak ni in science point approve to a mewan nei big than khat chuan hen na lo om tak hi an kai theilova hei hi a chan chu an protein pakhat CCR5 mutation wang ani a he protein hi HIV shikina mishing taksa aluna kong kharber ani a an taksa chuan CCR5 protein a omlo awangim HIV shik hi an kai theilo ani then khat te phei chuan he gene mutation hi copy ni an neya a in thu in a thok zui ani HIV kai theilo na nei te hi an tam lo hle a khovel puma hi an mishing za zela pakhat po an tling lo ani
ole kha tun chuma natna dang lambik nei te kalen ho the te ani a heng natna te hian midang te a in chung chuan na le that bik na thlen ma sila lelama chuan a that lo na te a drawbacks te kan entel hlom boka into the chung alom thu kan suye